Lalpa nen chawlhna tuikamah i chawl dun leh tawh ang aw. Thian duh tak, tun tum chu Bible-a huan lar deuh pahnih, Eden huan leh Gethsemane huan hmang hian thuhma tawi te i sawi hmasa teh ang. He huan pahniha awmte hi zawhna inang zawh an ni a, an mark hmuh erawh a inang lo thung. Eden huanah chuan mihring hmasa ber pahnih, Adama leh Evi an cheng a, Pathian nen an leng dun thin. Kan hre vek a, Pathian chuan chiang takin an tih loh tur a hrilh a, chu chu huan lai taka nunna thing rah ei loh tur tih a ni. Mahse, Setanan a thlem a, Pathianin ei a phal loh chu an ei ta a ni. Gethsemane huanah ve thung chuan lungngai takin Isua tawngtai a, a tuk lawk chu khawvel sual zawng zawng phura Kraws-a a thih ni tur a ni. Chu chu pumpelh a chak em em a, Pathian hnenah pawh pumpelh a dil ve hial a ni. Mahse, Isua thu tawpna chu, Keima thu ni lovin nangma thu ni zawk rawh se tih a ni. Thian duh tak, Eden huana mihringin Pathian duhzawng aia a duhzawng a ngaih pawimawhna khan mihring leh Pathian inzawmna chu a chhu chat a, Pathian lakah mihring chu a hla ta. Gethsemane huana Isua'n ama duhzawng aia a tirtu a Pa duhzawng a ngaih pawimawhna erawh kha chuan mihring leh Pathian inkar chat tawh chu a dawh zawm leh a. Mihring chu Pathian laka pawh hnaiin a awm leh ta ni. He huan pahnih awmte hian thlemna inang Pathian duhzawng aia mihring duhzawng ngai pawimawh zawk tura thlemna an tawng ve ve a. Eden huana thutlukna chuan Pathian leh mihring inkar a chhut chat a. Gethsemane huana thutlukna chuan Pathian leh mihring inkar chat tawh a zawm tha leh thung. Thian duh tak, hring nunah hian second tin hi indona a ni. I thutlukna zirin Pathian laka tangin i hla thei a. I thutlukna a zir vekin Pathian nen inleichinna tha tak in nei thei thung. Thlemna reng reng hi a tawngtu tan chuan indona ang tluk zeta khirh a ni vek. Mahse, thlemna zawng zawng hi mahni duhzawng leh Pathian duhzawng inbeihna tiin a khaikhawm theih vek thung. I mimal duhzawng leh ngaihdan aia Pathian duhzawng leh ngaihdan i dah lal apiangin Pathian i hnaih hret zel ang a, Pathian chakna leh thil tih theihna i chungah a lo thleng zel ang. Mihring duhdan ral zel a, Pathian duhdan lansarh zel hi Pathianin mihringa thil tum, a chakna a tih lanna tur hmanrua chu a ni. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu, engtik lai pawhin i thatna, i ngilneihna, i zah ngaihna leh malsawmna kan chunga fak tlak a i lantir avangin lawmthu ka hrilh a che. Lalpa, nang chuan i duhdan i ngai pawimawh ber a, chu chu mihringte pawhin zawm turin min duh ni. I duhdan zawmna hian chakna a awm a, thil tih theihna leh huaisenna a awm a ni. Ngaithla mektu pawh hi eng anga dinhmun harsa leh khirh khanah pawh a thu aiai thu dah pawimawh zel theihna turin chanpui la ti chak ang che. Lalpa, mihring hian i thu zawm hi a mamawh ngawih ngawih a ni. A tel lovin a tan awm ngaihna a awm lo. Chuvangin Lalpa, ngaithla mektu hi i thu awih zel thei turin tanpui mawlh ang che. A manganna te, a lungngaihna te, a hlauhthawhna zawng zawng te lak kian sak la. I kiangah thlamuang takin hahchawlh tir ang che. Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak, hahdam deuhin awm rawh. Engkim hnehna chu Pathian thu awihnaah hian a awm a nia. Pathianin malsawm che rawh se. Pathian thu ka chhiar sak leh tawng che aw. I lo muthilh leh duh takin muttui mang tha le. Pathian thu i lo ngaithlang u. Psalm 36 Lawmthu sawina hla Aw Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u. Ani chu a tha si a. A ngilneihna pawh kum khuain a awm dawn si a. Aw. Pathiante Pathian hnenah chuan lawmthu hril rawh u. A ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Aw, Lalpa te Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u. A ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Amah chauva thil mak ropui tak ti thintu hnenah chuan a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Finna a van siamtu hnenah chuan a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Lei hi tui chunga dah duaitu hnenah chuan a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. En tu ropui tak A ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Ni, chhuna roreltu atan a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Thla leh arsi ho, zana roreltu atana siamtu hnenah chuan a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Kut chak leh ban pharin A ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Aigupta ho fatir te tihhlum sak a, a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Israel ho an zing ata hruai chhuaktu hnenah chuan a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Tuifinriat sen ti then phawk a, a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Israel ho a lai tak a kai tir a, a ngilneihna chu kumkhuain awm dawn si a. Faro leh a sipai ho erawh tuifinriat sin a tiboraltu hnenah chuan a ngilneihna chu kumkhuain awm dawn si a. A mite thla leh ra hruaitu hnenah chuan a ngilneihna chu kumkhuain awm dawn si a. Lal ropui tak tak te tihlum a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Lal hmingthang tak tak, a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Sihona, Amor ho lal leh a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Oga, Basan ram lal te that a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. An ram rochan a. A ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. A chhiahhlawh Israela rochana petu hnenah chuan a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Ani chuan kan hnam tlawm lai khan min hre reng a, a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Min dotute lakah min chhanhim a, a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Ani chuan tisa zawng zawng hnena ei tur a pe thin. A ngilneihna tam khuain a awm dawn si a. Aw van Pathian hnenah chuan lawmthu hril rawh u. A ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Psalm 37 Ram danga hruaite ṭah hla. Babulon lui kamah te. Chutah kan thu a, a ni kan tap thin. Zion kan ngaihtuahin lui lai tuipui sut hlaah te chuan kan tingtang te chu kan bang thin. Zion hla pakhat min sak sak rawh u tiin. Chutah chuan sala min hruaitu ten hla sa min ngen a, min tiretheitu ten hlimah min ngen bawk si thin. Mi ramah te chuan Lalpa hla engtin nge kan sak thei ang? Aw Jerusalem, ka theihnghilh che chuan ka kut dinglam hian a thil thiam hi theihnghilh ve rawh se. Ka hriat reng loh che chuan ka lei hi ka dangah bet tlat rawh se. Ka hlimna ber aia Jerusalem ka duh zawk loh chuan, Aw Lalpa, Jerusalem ni chu Edoma thlahte chungah a chhe lamin hre reng ang che. A lungphum lam pawhin ti chim rawh u, ti chim rawh u, titute kha. Aw Babulon fanu, tih boral a awm tur, kan chungai tih anga thungrul tur che chu lawm takin a awm ang. I fanau te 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 chhuhsak a, lungpui vuak nana hmangtu tura chu lawm takin a awm ang. Psalm 38. Fakna hla. I hnenah ka thinlung zawng zawngin lawmthu ka sawi ang. Pathian ho hmaah pawh nangmah fakin ka zai ang. I biakin thianghlim lam hawiin chibai ka buk ang che a. I ngilneihna lei thu tak avangin i hming ka fak ang. I thu chu i hming reng reng ai chuan i ti lian ta si a. Ka auhni che khan nangin mi chhang a. Ka nunna ti chakin mi fuih a. Aw Lalpa, leia lal zawng zawng chuan lawmthu an hrilh ang che. I ka thu chhuak te chu an hre si a. A ni, Lalpa awmdan thu te chu hla an sa ang. Lalpa ropui zia chu a nasa si a. Lalpa chu chungnung tak a ni na a, mi tlawm te chu a ngaihsak thin a. Mi chapo te erawh chu hla tak atangin a hre thin. Mang anna zingah leng mah ila, nangin mi ti harh ang. Mi dotute thin ur bei turin i kut i phar ang a, i kut dinglamin mi chhan dam ang. Lalpa chuan ka chungchanga tih tur chu hlen ang. Aw Lalpa, i ngilneihna chu kum khuaiin a awm ang a, nangma kut thil tih te hi bansan suang che. Psalm 39, Engkim hretu leh enkawl zui zeltu Pathian. Aw Lalpa, nangin ngun takin mi en chhuak a, mi hre ta. Nangin ka thut leh ka din hi i hre thin a, ka ngaihtuahna hi hla taka tang pawhin i hrethiam thin. Ka kal leh ka mu hi mi en ngun thin a, ka awm dan zawng zawng hi i hre vek a. Ngai teh, Aw Lalpa, nangin i hriat fai vek loh chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. Nangin ka hnung lam leh ka hma lamah mi hual a, ka chungai kut i nghat bawk a, chuti ka va hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a, ka phak lo a ni. I thlarau hnena tai khawiah nge ka kal ang? I hma tai khawiah nge ka tlan bo vang? Vanah han lawn ila, chutah chuan i awm si a. Seolah mutna siam ila, ngai teh, chutah chuan i awm bawk si a. Zing thla zarin tuifinria tawp daih ah va awm ila, chutah pawh chuan i kutin mi hruai ang a. I kut dinglamin mi chelh dawn sia, thimin mi khuh bo tlat se, ka vel a eng hi zan thim ni se ti mah ila, thim pawhin i lakah chuan engmah hliah lo va, zan hi chhun angin a eng zawk a ni. I tan chuan thim leh eng hi thuhmun reng a ni. Nangmah ngeiin ka rilru i nei a, ka nu pum chhungah mi khuh a, i hnenah lawmthu ka hrilh ang che. Hlauhawm tak leh mak taka siam ka ni si a. I thil tih te hi mak tak a ni a, chu chu ka nunna hian a hre chiang hle ni. A ru ka siam a ka awm a, lei hmun hnuai hnung ber a mawi te ka siam a ka awm lai khan ka ruhrel chu i lakah thupin a awm lo. Ka ri ruang la famkim lo chu i mitin a hmu a. I lehkhabu ah chuan ka pengte zawng zawng hi ziak vek a ni a. A ni te la siamin awm zel a. A pakhat mah la awm hmain. Aw Pathian, i ngaihtuahna te chu ka tan a va hlu em? A infinkhawm chu a va nasa em? Chhiar dawn ila, a tam lam chu ṭiau vaivut aiin a tam zawk ang. Ka han men chuan i hnenah ka la awm cheu thin a ni. Aw Pathian, mi suaksual te chu i that ngei dawn si a. Chutichuan, nangni thisen chhuah chak mite u mi kalsan rawh u. Anni chuan sual takin an sawi che si che a. Nangmah dotute chuan i hming chu an sawi nawmnah thin. Aw Lalpa, nangmah hawtute chu ka haw lo vem ni? Nangmah beitu te chungah chuan ka lung ni lo lovem ni? Anni chu huat tak tein ka hua a, mi dotu ah ti ka ruat hlawm a. Aw Pathian, ngun takin mi en chhuak la, ka thinlung hi hriang che, mi fiah la. Ka ngaihtuahna te hi hria ang che. Tin, keimah ah hian suahsualna kawng reng reng awm nge awm lo en la, chatuan kawngah chuan mi hruai ang che. Psalm 140, Venghim tura ngenna. Aw Lalpa, mi sual lakah chuan mi chhanhim la, Mi nun rawng lakah chuan mi humhim ang che. Anni chuan an thinlungah thil sual te an ngaihtuah thin a, do turin an inkhawm fo thin. An lei chu rul angin an ti hriam a, an heh chhungah chuan rul rial tur a awm a. Aw Lalpa, mi suaksual kut lakah chuan mi vawng tha la, mi nun rawng lakah chuan mi humhim ang che. Anni chuan ka ke pen te hi nam kawi an tum a, Mi chapo te chuan ka awh nan thang an kam ru a, hruihrual te nen. Kawng sirah chuan len an phah a, ka awh nan thang te an kam a. Lalpa hnenah chuan, Nang chu ka Pathian i ni a. Aw Lalpa, khawngaih ka dilna aw te hi lo bengkhawn ang che. Aw Lalpa, Pathian mi chhandamna ti chaktu, nang chuan inbeih niah chuan ka lu mi khuh sak a. Aw Lalpa, mi suak sual duh zawng te chu phal suh la. An ngaihtuahna sual chu puitlin tir suh ang che. Chuti lo chuan an inchawimawi dah ang e, ka ti a. Mi hual veltu te lu chu anmahni hmuia an thusual sawi chuan khuh rawh se. Meiling te an chungah tla se la, meia paiin awm se la, an thawh leh tawh lohna turin khuar khurum thuk takah te paiin awm rawh se. Thu tha lo sawitu chu leiah hian tih ngeiin a awm lo vang a, mi nun rawng ti chhe turin thil tha lovin a pel ang. Lalpa chuan hriawm tuar te chu an thuah a tan ang tih ka hria. Pachhia te chu an tan awm rengah nen. Mathei lovin mi fel te chuan i hming an fak ang a, mi dik te chu i hma an awm ang. Psalm 141, Tlai lam tawngtaina, Lalpa, ka koh che ka hnenah lo kal thuai la, ka koh che in ka aw ah hian beng lo chhi ang che. Ka tawngtaina hi englo rimtui tak angin i hma tih chhuain awm se la, ka kut phar hi tlai lam inthawina angin awm rawh se. Aw Lalpa, ka ka bulah hian vengtu thut tir la. Ka hmui kawngkhar hi veng ang che. Suahsualna thil te, thil tisual mite tihpui tur chuan ka thinlung hi thil tha lo reng reng lamah chuan thlek tir suh la. An eitui tak tak te chu mi eitir suh ang che. Mi fel chuan mi vaw rawh se. Khawngaihna a ni ang. Mi zilh hau rawh se. Lu a hriak thih ang a ni ang. Ka lu in duh lo suh se. An suahsual pawhin ka tawngtai zel dawn si a. An roreltute chu lungpui sirah paihthlakin an awm a, anni chuan ka thute chu an ngaithla tawh ang, a thlum si a. Min a lei a leh a, a tisawm ang hian kan ruhte hi thlan ka vah tih darin a awm a. Aw Lalpa Pathian, ka mitin i lam a en si thin a. Nangmah ah chuan ka rinna ka nghat thin. Ka nunna hi saruakin hnutchhiah suang che. Ka awh nana thang an kam lakah chuan mi humhim ang che. Thil tisualtute thang lakah te nen. Keiin ka kal pelh lai takin mi suak sual te chu anmahni lenah te chuan tlu lut rawh se. Psalm 142, Tanpui dilna. Ka aw in Lalpa chu ka au a, ka aw in Lalpa hnenah khawngaihna ka dil thin. A hmaa ka mang an thu ka sawi a, a hmaa ka buaina ka hriat tir thin. Ka thlarau ka chhungah a chauh lai khan nangmah ngeiin ka kawng chu i hria a, ka kalna kawngah hian ka awh nan thang an kam ru a. Ka dinglam hi thlek la en teh, tumah mi hria reng reng an awm tak loh hi. Ka inhumhimna a awm ta lo va, tumah reng rengin ka nunna hi an ngaihsak ta lo. Aw Lalpa, ka au che a, nang chu ka inhumhimna, mi nung rama ka chanvo i ni, ka ti a, ka au thawm hi ngaithlang che. Nasa taka tihhniamin ka awm ta si a, mi ti duh dahtu te lakah hian mi chhanhim ang che. Ka aiin an chak zawk si a. I hming ka fak theih nan ka nunna hi tan in atangin hruai chhuak ang che. Mi felte chuan mi hual vel ang, nangin tha taka mi tih dawn avangin. Psalm 143, Tanpui ngenna, Aw Lalpa, ka tawngtaina hi ngaithla la, khawngaih ka dilna ah hian beng lo chhi la, i rinawmna avang leh i felna avangin mi chhang ang che. I chhiahhlawh chungah hian rorel suh ang che. I mithmuhah chuan mi nung reng reng thiam chang an awm dawn si lo. Dotu chuan ka nunna a ti duh dah si a. Ka nun hi leia vawthlu a, thi tawh daih te angin hmun thim takah te mi awm tir a. Chuvangin ka thlarau hi ka kawchhungah chau a, ka thinlung hi ka kawchhungah mang ang ta a. Hmasang ni te chu ka hre reng thin a. I thil tih zawng zawng chu ka ngaihtuah thin a, i kut hnathawh te chu ka chhut thin. Ka kut te hi lamah ka phar thin a, ka nunna hi ram ro tak angin nangmah chakin a tuihal thin. Aw Lalpa, mi chang thuai ang che, ka thlarau a chauh dawn hi. Ka lakah hian i hmel thup suang che. Chuti lo chuan khuar khurma chhuk te ang maiin ka lo awm dang e. Zingah chuan i ngilneihna thu mi hriattir ang che. Nang ka ring si thin che a. Ka kalna tur kawng chu mi hriattir ang che. Ka rilru hi i hnenah ka dah tlat si thin a. Aw Lalpa, mi dotute lakah chuan mi chhanhim ang che. I mi thuh ruk turin i hnenah ka lo tlan a ni. I duh zawng tih mi zirtir ang che. Ka Pathian i ni si a. I thlarau chu tha ni. Ram dik takah chuan mi hruai ang che. Aw Lalpa, i hming avangin mi ti harh la. I felna avangin ka nunna hi mang anna ata hruai chhuak ang che. I ngilneihna avangin mi dotute chu ti boral la. Ka nunna ti mang ang tu zawng zawng chu ti boral ang che. I chhiahhlawh ka ni si a.